chibai ule voin hi ni somni pasari pol tlak thla kumsang ni somni pakhat ani a vanduai thak takin tukin jing dar nga vel khan khatla chen na in akang ani he in nei tu hi pukumar ani in anin hi kong an ani a akong an china hi mi in doratan anlu a ti chuan a hnuaya hian mun hnia anin hi thenin ale lam hi anei tu pukumar te hian anlu a ale lam chu midangin anlu ani a hnuai lama po in lu an oma soito angin kang mei chuan a hmun midangin anlu a hian ale alu tu te hian ar anvula chung vela tanga kang mei lo chuak ni arin ani kang mei chuan a hmuna hian fire department te an thleng hma a chu wang chuan hmun dang kang kai lovin anei tu te omna lam le achung lam te a hnuai lam te po kang kai lovin kang mei hi thel mi ani a chuti rual chuan kang mei chuan a hmun a floor bi ka hi chu bungrua engma chu tu lovin kang ral vek ani ama ero chu vanei thlak takin thi le hliam anom lo hlawa hmun dang kang kai lovin kang mei hi thel mi ani ta ani. Yes. Woo! What là bom em?